La Falam Episode 4 Episode Masalama Khan Jo Joi La Falam Chu Hayong Chuan Tirin Jo Joi Po Chu Ashiat Khana Ham Hai Le Nia Ti Chuan Jo Joi Le Hayong Ate Ham Hai Le Zakril Rutaka Anum Lai Chuan Jo Joi La Falam Chu Ron Rilein Suno Chu Alamaron Kalalo Nia Ti Chuan Suno Chuan Jo Jo Chu Khuma Chuan Thutirin Engma Selo Chuan Parda Chuan Ahlia Ti Chuan Suno Chu Ron Lutin Ne Na Chuan Akuta Din Chan Chu Ron Zotin Mase Suno Chuan Tipal Thil Thua Atluk Wangani Thu Soya Ti Chuan An Pahnian Chuadon Lai Chuan Jojo Hria Thei Turin Hayong Chuan Tun Hnaya Tanga Mimolang Meya Che Thin Thu Soin Ti Chuan Suno Le Hayong Ta Chu An Chuak Ta Jojo Po Chuan Chutia Suno Thian Thaber Hayong An Ala Falama Ti Riveta Mei Chu Makatin Dan Tur Le Che Dan Tur Po Aham Hai Lea Suno Le Hayong Ate Po Kungan Kalmek Lai Chuan Suno Chuan Thil Dang Ti Tura Nei Thu Soin Hayong Chu Akal Sana Jojo Ron Langin Suno Ron Thlen Hun Chu Angaka Suno Chuan Jojo Hne Na Chuna Ron Thlen Melo Wang Chuan Ngai Damadila Tina Hne Na Chuan Ama Ne Na Jeju Island Na Hun Man Chu Achak To Thu Shilin Mase Jojo Thung Chuan Kalatum Lo Thu Shila Jojo Nan Kholui Jeju Island Na Kaldu Lo Chan Hi Anau Pan Lai Thil Wang Nin Tin Suno Po Chuan Jojo In Kalatum Lo Thu Soi Chuan Ani Pon Kalatum Lo Thu Soin Mase Jojo Chuan Kalngei Turina Tia Mase Suno Thung Chuan Ni Khat Po Jojo Mel Mulova Aum Thei Lo Thu Shilin Jojo Kal Lo Chuan Kalatum Bik Hau Lo Tin Suno Chuan Hne Na Chuan Mei Chedang Tena Ma Chu Biak An Thlak Lela Wanga Belui Vak Thinin Mase Jojo Chuan Abula Chuan Soitura Shalovin Chutianga To Lo Tur Chuan Tia Ti Chuan Jojo Po Chuan Pom Mel Tak Chuan Suno Chu Anuya Ti Chuan Gulmi Ron Lang Velein Athian Te Chuan Love Alarm Lar Chak Ziate Asiam Tupa Romantic Ziale Asiam Chan Po Abial Nuin Aduni Tia Hria Theina Na Asiam Thute An Lo Soi Meka Chuti Lai Mek Chuan Dukku Chu An Zirtir Tu Chuan Ron Kawa Dukku Chuan Gulmi Wang Chuan Shom La Ti Hlein Gulmi Thian Te Na Chuadon Laya Ila Falam Kha Ala Ti Richin Lo Mo Tian Soi Chuan Gulmi Chuan Thinrim Tak Hian Inna Mi Tin Gulmi Tian Soi Ruala Dukku Ming Ron Rive Chuan Ati Hlau Zok Thu Ashila Dukku Chu Alung Nurin Shoma Ti Hle Chumi Nu Chuan Jojo Ron Lang Velein Suno Chuan In Det Pui Turin A Som Lea Mase Jojo Chuan Natul Danga Nei Thu Shilin Mase Suno Chuan Aboi Pui Fel Vek To Thu Le An Pani Chuan Hundu Om Le Hlimom Takan Man Thei Thu Ashila Eng Thil Dang Wang Ma Lungai Lo Tur Le Tlai Lam Hun Mang Dun Tur Chuan An Pani Chuan An Chuak Nga La Ti Chuan Hayong Ron Langin An Hatho Na Huna Ron Thlen Chuan Jojo Aya Suno Assistant Minjina Mu Chuan Makati Hlea Ti Chuan Hayong Chu Abula Chuan Vakalin Eng Wanga Ni Chu Lo Thok Ve Tange Ni Thu Azot Minjin Chuan Suno Ro Man Na Ni Thu Le Jojo I Det Puya Du Wanga Tho Tira Ni Thu Shilin Film Tu Ti Tak Deu Tak Chuan Anin Thu Le Jojo Po Angei Thu Asaya Hayong Thung Chu Amei Che Du Ber Le Athian Thaberin Data Wang Chuan Thikin Nual Ru Hle Ma Se An No Pan Laya Suno Hne Na Har Sat Na Le Lungai Na Te Boy Na Tele Nat Na Ito Chuan I Thei Pato Panui Tumla Chu Chu Na Chokang Che Tia Soi Chu A Hre Chuaka Eng Ma Ngai Lo Ang Le Hlim Hel Put Tum Chuan Om Shram Shrama Jojo Le Suno Te Ron Lang Velein An Pani Chuan Skating Tina Huna Chuan An Kal Du Na Hun Rei Takata To An Pani Chuan An Nun Liam Ta Ve Ve A Hlim Nan Nei Khat Em Wang Chuan Chumini Chu Nuaman Ti Hle Chuti Lai Mek Chuan Suno La Falam Chu Ron Richu Achoin Jojo Bula Chuan Of Do Nem Tina Shila Mase Jojo Chuan Enga Ma Ngai Lo Tur Le Ama Pon Boina Nei Lo Thu Shila Suno Chuan Enga Mai Ngai Lo Chi Amo Tia Zotin Jojo Chuan O Tipa Chuan Achan Chu Mala Falama Tiria Midang Te Natan Lo Ti Rik Chu Enga Ma Ngai Lo Thu Shil Ti Chuan Chu Minhu Chuan Pa Ka Leng Dun Lein Khopui Moi Takan Thlir Lai Chuan Suno Chuan Jojo Chu A Mel That Thu Shila Avoi Khatna Jojo Chuan Suno Bianga Chuan A Han Fopa Chu Chuan Suno Chu Ati Hlim Hlea Ti Chuan An Pani Inkar Po Ama In Athuk To Ema Ti Chuan Ho Tur Chuan Jojo Te In Lam Chu An Panta Ani Ti Chuan Jojo In A Thlen Don Chuan Jojo Ngai Em Wang Chuan Suno Chuan Skula Anin Mutam Deuh Thayang Em Tina Zota Mase Jojo Chuan Chutiang Tur Chuan Ala In Pei Lo Thu Shilin Ti Chuan An Pani Chuan In Thla Liam Ta Suno Thung Chu Aril Ru Te Te Chuan An Nual Hlea Achan Chu Jojo Du Em Wang Nin Jojo Kaliam Nu Chuan Gulmi Ron Langin Suno Chu Thil Shil Turan Ei Thu Shila Jojo Thung Chu Suno Ne Nan Hlimom Le Nuam Beran Mana Wang Chuan A Hlimina Phone DP A Po Tunge Ni Ti Hriat Thei Si Lo Hian Suno Man Chan Ti A Hriata
hayong ron lang zuin tuipui bula lei sei taka chuan dingin amit thla chuan Jojo I hlimlai hmelte a hmua suno ron lan hmadeya adu to wang khan adu thua hril lo kha in chir hlein chumi wang chuan a love alarm po chu atan zia lo le on ve ngai to lo turin a hria ti chuna phone atang chuan love alarm chu a pai bo ta ani suno ron lang velein a mera chun engemani tak diklo amani ti a hriata hayong an hena chuna thil ti chu thil dik tak ani em tina zota ma se hayong chun eng chungchang e se hrelo suno chuan mangtha ti in kalsana toma hayong thung chuan a thil soi chu soizo lo lo tura ti in ma se ni chuan ti theidang anei chuang lova chu wang chuan a soi lo tur thu a soya chumi nu chuan Jojo chungchang ani em tina zota suno thung chuan hril chiang chi alo chung chuan Jojo tron pui chu a thil du berani thu a soya ti chuan a tu ka chuan Jojo chu zirtir tu chuan kovin a hna chuan lunch cart chu a peya school cafeteria ai thei to thu hrilin Jeju Island a po chuna kaldu pho chuan a pui thei thu hril boka ti chuan Jojo chu lim takina chhuaka po na chuan hayong a hmuin a lai lutuk chu muloder angala na tum ti chuan a lunch cart chu thlovin a charngam lo wang chuan hayong a chuan ron chhar sakin a peya kal le ta Jojo chuan cafeteria po chuan thutpui tur nei lova chumi wang chuan dukku anen chuan an thutlanga ti chuan Jojo bula chuan suno chu ron thuin ma se Jojo chuan skula suno nena anom tlang kher kher chu midang tan soidu em wang chuan nuama ti lo hlea suno chu kalson tura tin ma se suno chu akalson du lo chumi wang chuan Jojo po chuan suno kaltak silo wang chuan angoi bo pui ve ta zoka Jojo choi mek lai te chuan suno chuan lo chhai boin Jojo chuan mi mit mei veng reng thoma se an pani chuan hun hlimam takan hmang du na chumi nu chuan suno chu hayong an hena chuan kalina hna chuan engwanga chai lo nge ni zotin hayong thung chuan ai to thule ai san thu hrila tina bula chuan Jojo ne na anei dun theina na thla fal thu a hrila tin Jojo ron lang velein gulmin an hna chuan school lunch chu tuiti bokem tin zota Jojo chuan o tia changin ma se gulmi chuan ti turini ati pa chuan ibial pana pek sakche nia tia soi tak chuan Jojo chu a thong hlea gulmi chuan anu lom thu hril kha hrein anu pek sakani lo thu chu anena chuan hrilin deu so tak tak chuan a tong khuma ti chuan gulmi chuan Jojo hna chuan hetiang thil hi achunga thlenfo du lo ani chuan suno thenwat turin a hrila ma se Jojo thung chuan chu tiang thil chu ati thei lo thu hrilin ma se gulmi thunge ro chuan suno hna chuan thil tam tak a hril thu le chumi wanga alans fi po pek sakani thu hrilin atana lo in huam zia ta chu deu so takina soya tina hna chuan ano panlaya Jeju Island an omlai vel chungchang po soi trep thu a hrila chu chuan Jojo chu ti thin ur hlein ma se gulmi chuan a hril lo thu le a hril ani chuan a college tuition fee taknial po chu pek saka du mayang ti arin thu a soya chung thila hriat nu chuan Jojo chuan hromati in a in hmu niam tir hlea aril ru chuan suno laka kudong mai na in ngai tirin a in hmu niam tir hlea ti chuan Jojo lung chhiale hrom ti lutuk chuan suno chu phone fatuma ma se suno chuan khol chu a pick up thei si lo chumi nu chuan suno chuan Jojo miss call chu a hmua rang tak chuan a va call back ngal ma se Jojo ro in ala du lo suno laka re thei tak le kudong maya ala na wang chuan ama chu a in hmu niam tir hlea ti chuan suno chuan a call chu pick up turin a tia ma se Jojo ril ru na thriem wang chuan phone chu da ta zoka thil dang ti san tumlai tak chuan suno chuan ron belein ti lomna na la falam chu ni tina ti rik zia tur thu hrilin ma se la bedu ta chuang lo atuk chuan suno le hayong ate kongan kalmek lai chuan ama le Jojo te chungchanga Jojo chungchang diklo takan soi chu hrein chumi te hna chuan a vazota anni chuan gulmi se ni ti a hril chuan a thin rim hlea chuti lai mek chuan Jojo po jangoi bula chuan lan sai tur chuan a thua a hna chuan ngai tam dilin ma se jango chuan laka thin rim lo thu le akom ngai na jok chu a top to ni thu a hril tina hna chuan suno alans lei sak tura ati thu kha alo hriat thu hrila Jojo chuan chu thil chu alo hria ni ti hria chuan makati hlea chuti lai mek chuan an thianu pakhat chu abula ron kalin gulmi le suno te anin hmu thu le a thin rim viau thu a hrila ti chuan Jojo po chu akal tanghal suno le gulmi te chu ron langin suno chuan a hna chuan an chunga heng thil hi engwanga ti nge ni thu zota gulmi chuan Jojo chu a che theyang bera choin suno chu Jojo chuan a phu lo thu le
Jojo thena an pahnia in kop tur chuan a nge na suno thung chuan enga ma ngai saklavin na kalsana ma se gulmi chuan chelina kwa kal lo turina ti ama jok chu thang tura ti lein ma se suno chuan voi khat po ma chu adu thu sil to lo tur le Jojo ti boy to lo tura shilin tina du chuan MC Entertainment alam na chu an hmel hriat nai takani thu le chanvo thata ka du ni chuan a lo biak sak thei thu a hrila tin suno chuan gulmi chu an pahnin kara kan ti tong kam hrim hrim mang to lo tura tin kal tur chuan a tia ti chuan gulmi po chu zak tak chung chuan kal atuma ti chuan Jojo po chu chulai hmuna chuan ron thleng ve ngal gulmi chulai hmuna tanga kal liam hnu chuan suno chuan Jojo hne na chuan a thiam lo vek ani thu hrilin a chunga thil thleng zong zong chu ama wang ani thu hrila ti chuan Jojo hne na chuan ngai damadila tin chung thil zong zong ama zot masalawa alo ti tlang chu a in chhir thu hrilin ti chuan Jojo thung chuan suno chu hnemin chung thil chu enga ma ngai lo turin atia suno ti nom nan Jojo chu na ni chu mi thatak ani thu hril suno chu adu om thu hrilin chu mi wang chuan ani chu alung phu po phu tup dup thu hrilin chuti lai mek chuan hayong po chuan asira tang chuan an thu soi chu alo ngai thla tin school tual zola chuan ilsikalaf alam ran rin ilsik chuan jango ni a ring ngala ti chuan ilsik le jango chu afala in muin ilsik chuan ani chu alaf alam tiritu ni thu hrilin jango chuan chu chuan ti thinrim veu che mi tina zota ilsik chuan hemi wang hina mi thalak khamiron thon tin ama le Jojo te in thana du wang em ni tina zota jango thung chuan an pahnia bum wang zok ani ti ma se ilsik chuan voi khat ma alaf alam tirito lo tur chuan atia ani control thei ani lo ti ma se ilsik chuan alaf alam ati rik sak ve thei don lo wang chuan voi khat ma tirito mi lo tur chuan atia ti chuan jango in sum zo lo chu atap hom hom meya chumi nu chuan suno te chung lo langin reporter le camera ma chuan chung ko in nei tlang tak anga lanan tuma ma se suno chuan chu tianga chung ko in mangai le in ngai tua tlang tak anga lan der chu lem chan na pakhat anga me anga ya wang chuan chulai hmuna tang chuan akal sona anu chu hne na chuan ron kalin a hne na chuan lulul chhualawa an thil ti nga ya chuan ron le le wat turin a hrila ma se suno thung chuan chu tiang thil chu a pei lo thu le ano pan lai tang ta to a mangai taka en kol ngai lo thu le ano pan lai po a thil pek thin zong zong taka ala riat vek thu hrila chumi wang chuan sunoril ru chu a helin anu po a mangai tir thei lawani anu chu na hne na chuan khang thil kha ila hrevekamo tia zotin a hre to lo tura ngai thu a hrila ma se suno thung chuan engma ala thei ngil lo ma se nu chuan thil dang soi lovin suno hne na chuan chung ko hlim tak anga omitum phot teng tiang enin ma se suno chuan lem chan na chu du lo ma se nu chuan ani le thatak anga lan chu tum mei ta che atia kalatum ti chuan suno chuan anu hne na chuan a hria du zong chu poyati thu soi turin atia ma se anu chuan a thei lo a kalsan tangala chumi nu chuan suno kho har chu Jojo muturin an dor lam chu avapana ma se lo om lo gulmi ron langin a phone a chuan suno a chu achung changa thudik lo thedar tum anga pu tumin a thianu chu lo hrila chu thu soi Jojo na hria chuan man mo takin a phone chu ava off sak achunga thinrimani chuan ama laka zok chuan phubala turle anin kar boina chuan suno hnuk lut lo turin atia ma se gulmi chuan a thu soi chu enga ma ngai sak lo heng thil zong zong hi a thiam lo ani thu le anu in leiba tam tak anaya ama ni na ve wang po boina tam tak an to thu hrilin engkima thiam lo ni wang chuan suno ne na anin dei thei lo thu a hril anu wang chuan anina ei tur tak ngel po ai thei to lo tur thu le school lunch te trip na tak ngel po chana kal thei lo thu hrilin chunga thuruk zong zong chu mi zong zong a hril vek tur thu hrila ti chuan Jojo ril runalu tuk chu kal tumin ma se gulmi chuan a thil kan lai chuan a vama a thil vom na chara tum lai tak chuan anu tei ron lutin da turin atia ma se gulmi chuan Jojo izokina boina siam zok anga chho tumin anu tei po chuan ala ka that chho dera gulmi ti boirang ang chuan a chhuwa ala nangani lo thu hril tum ma se anu tei chuan oi sak du lo anu ang chia mai ni nei mi hringa ni thu hrilin chu chuan Jojo ril rutin a hlea anu tei chuan Jojo inuin poisan batam tak nei chunga a thi san thu le atana phurri tam taka siam thu chu hrilin gulmi chunga that der na chho ve tal tur chu na nge na
tin Jojo chu na nu tei hne na chuan huain musit viau ma se anu chu a unau nu ni thu hrila tin na nu tei chuan a unau nu di wanga ama po chu anina omtir me ni thu hrila Jojo chuan anom nom theinan chuan engthil nge ka ti langai chau tina zota ti chuan nu tei chuan anina tanga chuak turin na tia okivin tak chuan chuak vat tura ti lein ti chuan Jojo ril runa lutuk chu chulai hmuna tang chuan a chuak ta ngala kalna tur ber po shalava konga kallai chuan ano panlai hun ngai to le tin angai to na chuan min loka thil thlingang mei hian a hria omna tur le anu zonga awa kol hnu chuan api na vakalta te kha a hre chuaka ti chuan rilu ha le lu hei wanga atluk trep lai chuan Jojo chu hoi chuakin a hma a tak mei chuan sunoron kalin ani po chu amit tui chu lawng ma se a hmela chuan hlimna hmel aron omle ta